Bawma khua hi maw? Aw. Bru an awm hi Sangha zakua 55 vel la awm a ni ta. Chuan a hnuah Mizo hian kan zu awmpui ve ta. Aw. Mizo ai chuan Bru ho chu an awm hmasa tihna a ni maw? Aw, awm hmasa. Aw. Chu chu kan sawi leh duhna chhan chu Bru an awm hmasak rual rual khan maw? Aw. Hei zau deuh ta zel ila. Hei Bawngva khua hei Bawngva lui te kan tia maw? Aw. Bawngva rawn pian na chhan te. Aw. Bawng lui hming a ni ta maw? Hei Bawngva kan ti ta mai a. A lui a lui hming zawk tak hi a nia maw? Chu chu hma lai khan i bawng bawng hi lo awm hmasa anga i chu chu bawng ho khan a hming an phuah a nia nge tih khan ka pa te pawh kei pawh naupang te ka ni lai khan ka lo rawn ve a. Amah chu kei chu ka naupang lai pawh hian ai upa kawm chi hi ka nia. Amah chu lehkha phei chu kan thiam chuang lo va, zepna ka maw. Amah chuan nu leh pa pitar putar hi kawm chi ka nia. Chu ka pa chu pawh thil lo zawt a lo hriat ve tum hrim hrim mai kha ka ni deuh a niang chu. Rin a. Chu chu hei bawngva han tih nachhan pawh hi tun hma khanin hei Du te Mizo te an awm hma hian bawng ho hi an lo awm hmasa a niang a. Chen tia chu chu ka pa ka zawhna ah pawh maw? Chuvanga bawng bawngva lui han tih pawh hi chu atanga a rawn indin chhoh chu a ni deuh ber awm e. Aw. Tichuan kha mitthi te kha Bru ho mitthi ang chi te kha in sawng bawl thin tih te kha kan hria a. Aw. Hei entina Mizo ho chu ka inphum a khatiang khan ka insawng bawl mai zel a, anni kha chu a inhah lang zawng te khan an ti thin tih te kha kan hria kha kha engtin nge insawng bawl dan te kha zau zawk a hriat dan a awm tur ah ngai ang aw. Aw chu chu kan sawi zel ang a maw? Aw. Chu bawng chungah ka han awm a, Bru te nen khanin keini chhung hi ka pa hi maw han han sawi zau leh ta lawk ila, Mamit lal kan ni ta a ni. Veina. Chu chu ka pa hi ka pu a boral ta lah hian ka pa hi Lal tur a ti a ni ta Mamit ah hian maw? Amah chu ka pa khan e ka la naupang em mai ram hruaitu ni tur chuanin ih ka la naupang zia ka tum lo a tia. Chuan Pu Thanṭhuama kan tiang a chu chu A lal chhoh tir ta a ni. Ka la naupang sia ram ram a ro a han rel tur chuan naupang mai ka la ni si a, a tia a pa a boral tak chiah kha chuan maw? Tiang kha nia chuan Bawngva khuaah hianin ram nei tur te khanin ka pa khan min chhuk thlak pui ta. Chuan naupang Bawngva Seilian pianga Seilian kan nih takah chuan chuan Bru insawngbawl dan te pawh chu kan sawi chho ang a. Chu chu naupang harh tak mai kha kan nia. Tun hma chuan hei Bru hi chu hei tunlaiah chuan ni tawh bik lo va. Nausen hei Mizoin hlam zuih kan tih ang hi hi maw? Hetiang te hi chu ih bawm rangah hianin an khai mai maw? Bawm rangah ih hemi daiah hianin thingzar hian an khai tawp mai a ni. A va mak ve. Aw. Chu chu hei bru tuna thangthar tur awm hi chuan an hre tawh chuang lo vang. Aw. Ih bawm rang hian an khai tawp mai a. Hei hlamzuih kan tih tun hma te chuan hei damdawi te leh englo kha tih ang ih sawrkar ina englo kha awm bawk si lo vaccine lak ang reng tih te kha awm lo va. Naupang raih che a thi tih ang te kha an tam a. Ani chuan a khai khatiang naupang hlam zuih ang chi ho kha a khaina hmun bik an nei ve deuh nge? Nei chuang lo va, anmahni kawm thlang hei tun hma te chuanin hei khua hi a la che reu lo va, hei tun awm la na lai ngei ngei pawh hi tun hma phei chuanin ramngaw deuh rup mai kha a nia. Tun nausen khatianga thi kha chu Bawm rangah a maw? Em ah maw hianin em anmahni em ah maw? Hetiangah khan an khum tawp mai a, chuan daiah khan an an zut khai tawp mai ni. Chu chu keini pawh a tih phei chuanin Mizo kha kan nia, kan la hrethiam ve bawk, kan hre bawk si lo va, sa ve ve te khan khan kal a, enge helai bawm rau inkhai chu leh kan tia. Ka han ka han en a, naupang a then te phei chu a ruh ro hlir lo awm tawh te. A then te chu panghmir ten lo bawm mur mur mai ang chi te kha kan tawng a ni. Kawng leh lamah chuan a nuam lo ve duh na lai chu awm dawn ni maw? Ama chu ni han sawi ta zel a, hei Bru khua Mizo hi kan tlem hai tunah pawh kan tlem tho va, a Mizo tha tak eh hi chu a bawng a khua takah phei hian chuan hei tlawmngaihna thil chungchangah te pawh ne pasal tha an tih te pawh kha kan rawn sawi nual a. Hei zual ko kal tih te. Chu pawh kan sawi zau a nih chu. Zual ko kal lah te pawh hianin hei kan Mizo emaw kan Bru emaw tunhma te phei chuan zual ko kal tur hian kan sawi duh mai mai chu. Tunah thangthar te pawh hianin Ngaithla se ka chu ka duh ang reng khawp mai a. Tunlai phei chuan tlawm ngaihna te hi a che ti vak tawh lo va. Tun hma hun lai te phei chuan zual ko tur hianin lo nei ta eizawng kan ni a. Chuan kan rawn hawng te hi ka pa hianin Zokai thak a kan tia Bawngkaw khuaah hianin Ka sawi zau zel anga maw? Aw. A chhan chu a inrawh chungchangah pawh kan kal tho dawn a ni. Aw. Chutah te pawh chuanin zual ko turin ka pa hian mi tirh khan chuanin a rawn feh hawng hlim hlawl pawhin e. Chhungte hei zual ko kal ngai a i kal thei em thei e. Ti mai zel mai chi hi ka nia maw? Hmahruai zel mai chi hi ka nia. Chu pawh chuan kan tel a. Chutah pawh chuan hei Bru nge ka sawi vek lo ngaina. A inrawh chungchang khan han kal ta ila. Hei inrawhna ah te pawh hian hei Bru inrawhna ah te hian Tel loh hi ka nei lo re reng a. Hei an mitthi insawng bawlna zawng zawng. Hei Bru insawng bawl danah chuanin i kuang kha a awm ve lo va. I a zawnna tur kha i mau a siam vek a ni ta maw? Mau meh pawr hmang te a hetia siam vek siam kual a tih vek kha a nia. Chutah pawh chuan an insawngbawl danah chuanin a eng eng emaw kha a ngai tam a ni. Chep chep, Mizoin chep chep kan tia, i hria em? Aw, hria e. Hei, kangvar, kangvar ra chep chep. Aw. Khatiang te kha tah a ngai ta a ni. Siam a ngai ta, chuan rul lem, rul lu lem siam a ngai bawk a. Aw. Chuan Ar ar lem te siam ngai ta a ni. Aw. Lu lem tih te. Khatiang zawk zawk pawh ka siam thiam ve vek a ni. Aw. Lawk aw ta tak chuan kha kha engvanga siam ngai nge a nih na kha. Kha mitthi mitthi ah khan an mitthi ke hnuai ke bulah khanin dah a ngai ta a ni. Chep chep lem te, rul lu lem te, sava lem te ka kha hnanga Ta tih kha ngai ta. Chuan an benga an benga an tawn tur kha la la chi hrang hrang khan zem kual ngai ta a ni. Tain a chu te pawh chu ka ti ve vek tho ka tih pui ve vek tho tihna a thiam ber pawl ah hian chuanin tun hma khan chuanin hian ngai ve a chuan upa ho tih tur a ngaih kha nia amah chuan naupang mahni ila ka tih pui ve zel a an pui thuna an pui thuna chi khat ve deuh tihna a ni maw? Aw an pui thuna chi khat ve kha a nia. Chu chu a a a mitthi thla a hruaitu ah pawh an ngai deuh nge ka ti deuh a ni. Chuan khami ah khanin ka han siam zauh a, an ke bulah khan ka han dah ta a ni, an ruang bulah. Chu chu ar kha tal ngai ta bawk a ni, ar. Ar han tal a, hmin vak lo khan an chhum a, chuan an ke bulah khanin dah kha ngai ta tho a. An ar chhum sa chu maw? Aw. Hetiang khan. Tichuan khan eng lova chuan hei chhungkua pa ber a thih phei chuan Kan zawn chhuah dawn hianin an kawngkhar an kawngkhar piang hi chema sah kha ngai ta a ni. Chhungkaw pa ber a boral khan chuan maw an kawngkhar biang kha min sat ta chawrh chawrh mai a ni. A kalsan dawn avang khan. Aw, chu chu eng nge a chhan ber in sah chhan ber chu ni ang aw ti. Aw, chu tak chu nia hriat thiam a chhungkaw pa ber heti han boral tak si ah chuanin eng nge ni ta ber ang? Kei pawh ka chhut thiam vak lo kha kha. Aw. Chhungkaw pa ber kha tiang han an boral a nang loh khan chuan kha kha an tia ama chuan an fa te emaw eng lo emaw a nih khan chuan an ti chuang lo maw? Aw. Chuan chhungkaw nu leh pa an boral khan chuanin kawngka biang hi tun hma chuanin ih mau in vek kha a nih avang khan chuan sat keh ta pawp mai. Heti teh teh khan an tan sawi ang a, a tha chiarin. Tichuan ka han zawn ka han zawn thla a, kawt laiah khan vawi sarih vir vir kual pui a ngai ta. Chhungkaw pa ber an nih khan chuanin ih ka han zawn chhuah khan hei tunlai ah hei kan Mizo te pawh thla thlalak kan tih vak vak hi maw? Ka tih ang deuh kha ni mai dang chu ka ti deuh mai a. Chuan an kawt laiah khanin vawi sarih kha kan vir kual pui a, chutah chuan kan zawn thla a halna turah khan Kan zawn thla a, chuanin lui kan a lo ngai ngei a. Lui kan hma khan arpui bawlpu khanin ih lapua leh buh hum kha a ak bawk a ni. Artui leh lapua leh buh hum chu chu tui kan dawn khanin Tui khan hma khan artui kha an sat phel hmak an thlah nghal hmiah a. Aw. Heti khan. An tia chutah chuanin lapua te kha an tar a hei cham bul bul a. Chutah chuanin lui kang a ngaih khan chuanin inhal a nih avangin lui kam a hal hal a nih avang khan a ngei ngei ngai ta. Chuan lui lui ah khanin lapua khan thlung kai phei ta a ni. Chu chu a thlarau ina a rawn zawh phei tur khan. Chutah chuanin kan han inrawh dawn a, anni chuanin mang chauh an ti mai maw? Hmeichhia chu ih thuah sarih a ngai ta a ni. Mipa erawh chu thuah ruk. Hemi thing han chheh kha maw? Thing han cheh kha hmeichhia chu thuah sarih in thuah chhoh ngai ta a. Lawk. Mipa erawh kha chu thuah ruk. Ka tlai takah khan ngati nge hmeichhia thuah sarih a ngaihna chhan a thuah kha an kang ral har bik tihna nge? Kang har, kang zo har bik pawh a ni lo. Kha kha anmahni ngaihdan ah khanin enge hmeichhia chu thinphurtu an lo ni deuh avang nge niang ka tia. Aw. Enge hmeichhia chu thuah sarih kha a ngai ta a ni. Mipa erawh kha chu thuah ruk. Khamiah khanin khami thing chhe ut maiah khanin a chungah khan ka han dah ta ka han hlang a. Chu chu hal dawn pawh chuanin anmahni chi leh kuang an an chhungkua atanga an u leh nau emaw kha khan a hal hmasa tur a ni ta maw? Aw. Chuan vawi thum an vir kual a, meichher keng khan. Chutah chuan an dep ta a ni. Chu chu lo ka han ha chu chu lo ka han hal a, khami mitthi rawh a han hal tur khan chuanin zu kha an pawh ngei ngei mai a. Mahse chumi hun lai chuan kei chu tlangval ka nia, zu ka in ngai bawk si lo a maw. Mahse tu hnu ka ngaihtuah hi ka lo ngam diah diah e ka tia ka ve mai mai in a. E zu te kha in in an in phawt tihna a ni maw? Aw, a san chu lo kang ral mai lo ta se. A sa kha chan ngai ta thin ni. Aw, hei kei pawh hian ka chan hnem lutuk mai maw? E khai aw, a ni. E khai. Tleirawl te a ti lo khan amah chu ai upa kawm vek mai leh englo chi ka nih avang khan chu a engtinge ka ti ang pasal tha min ti dawn nge a ni. Ken hi nei vak lem lo ka nia maw? Aw. A nih chuan maw? Hla tlai takan khan ka hriat duh chu. Mihringah hian kang ral har bik lai ti tawh mai ang. A awm hran bik em? Aw, awm hran bik e. I mi thau piang hian kang ral a maw? Aw. Mi cher apiang hi an kang zo har a. Aw. A san chu hei tun hma hei tun tun hnu ka ngaihtuah hianin hei bru phei chuan tu hma pawh khanin hei cancer kan tih te tun hnu ka ngaihtuah let leh hian anni chuanin mui an ti mai maw hei cancer Mizo ina cancer kan tih mai hi. Mahse hmanlai te khanin cancer te pawh kan hre hleinem hi kan ti ngawt mai a. Mahse bru ah khan chuan hei tunah pension bru ah pawh cancer tih chu chu an awm leh thar chu ni mai a. Khawin khami mihring kan rawh pawh khanin khami kaw chhung natna hrik tih nge ka tih dawn in ka sawi ang aw. Khatiang natna lo vei tawh. Aw. Pum tha lo ti mai ang. Aw aw aw. A dik ber ang nen chu. Khatiang chi kha chuan rawh rawh ral har a ni. E a va mak ve. A nih chuan tikhan in inrawh ta a, a kang i entir nan kang ral har deuh pawh a innghak char char tihna a mi? Aw nghah char char ngai ta maw? Aw chuan maw? Aw. I an ruh vel thleng khan in hal ral vek nge kha tlai tak kha? A ruh kha ruh hi maw? Aw. A hal ral vek thei lo a. Aw. Ka ha inrawh a, Bawlpu leh khami a rawn en diktu khan a zinga rawn en diktu khan awm ta thin a ni. Chu chu ka han hal a, ih a sa them pawh kha a awm lo tur a nia. A sa them bang a awm a nih khan chuanin ih a haltu khan kan chawi dawn a. Aw. Aw, min chawi tir mai. Engtia chawi tiin? Aw, pawisa. Kan sawi ve ngai a ni. A ral vek tum hrim ila ni maw? Aw. A in tlawm ngai tawk lo a tihna a ni deuh ber ang chu. Aw aw aw. In tlawm ngai tawk lo in ti mai mai a ni. I hmangaihna pawh i nei lo an tihna ang ve deuh a ni ang chu. Aw aw ka hre thei. Ngaihtuah let hian maw? Aw. A nih chuan kha mi in rawh lai vel khan a bul hnaiah khan awm a ngai awm sia, a rim chhe ve ngai em? Aw rim a rim chhe lutuk lo hei sa han rawh ang hi ni mai a hmui chum chum a. Aw. A kha ni ve mai a. E khai kawng leh lamah chuan a mahni mihring pui te han rawh han inhal ngawt hi chu kawng leh lamah hi chuan timna deuh thinlung chu awm ve deuh ang a tiraw i nei ngai em? Ai tim loh tim loh kha ngai em aw? Aw. Khami an mahni danah khan chuanin Kan kan rawh a a enkawl tu kan nih khan chuan an lu te kha hmawlh zum a vih sawk sawk mai tur a ni. Chu chu lo awm. Aw ka ka hmangaihna zawk a ni. Ei a mak. Aw khatia mau pawh i hawlh mang lo a khatia i en mai mai khan chuan ka ka hmangaihna a ni lo zawk. Aw i. Ania ral thuai thuai se i ti lo a. I hmangaih tak tak lo a ni tihna zawk kha a ni. Aw, ei khai. Chauh ngai. Aw. A nih chuan maw, an chhung leh khat te an awm ve ngai em? Ai an lo. An chhung leh khat te chu aw an haw vek a. Aw. Chu erawh tu te ho i volunteer ho kha kei ka tlawm ngai a ni. Thisen kha awm ngai ta. A nih chuan enge kha lampangah khan lumen tih vel te bru ang ang chiah entir nan hei Mizo in kan dan leh ang chi kha a awm ve em? Aw awm ve e. He kan tlaivar ve thak thak mai a. Aw. Hei khuang an khuang an beng a, a then an lam a, tikhanin an ti ve nasa. Umm. A insawngbawl dan chu Mizo insawngbawl dan ang deuh nen a danglam vak dawn lo ni maw? Amah chu zu in zu inkhawm deuh dur dur kha nia. Aw. Zu khan in a. Tikhan a tukah ral ral tura nu ho an rawn kal pawhin zu um khan rawn keng deuh vek ta a ni. Aw. Zu khan rawn keng a, chuan ka han hal ka han rawh a. Chuan mihring ruh hi maw? Aw. A mak khawp mai a. Hemi kan lu dip lai tak kan lu dip naupang lai pawh a no ber mai hi. Aw. A ral thei miah lo hal pawn. A va mak ve. Aw. A mak asin. Kawng leh lamah chuan tlem a zu duh mi nih chuan a lumen te chu kawng leh lamah chuan a nawm phian dawn chu a ti rawh. Ti mai mai la maw. Inhal inhal mi kha an nia. Chuan kan inhal hman lo nih pawn kan inphum ta zawk a ni. Kan inphum a chuan Ni hnih ni thum ma phawrh leh a, hah leh tur te kha a nia. E khai a. Chumi han phawrh leh tur te chuanin pasal tha nih deuh mai kha a ngai a nia. E pachang ngai dawn em mai maw? Ni hnih thum vela han phum a, a inphawrh leh tur chuan. Aw. An rim a lo chhuak ve deuh bawk nen maw? E rim chhuak e uih lutuk a. Chutah chuan khawchhungah pawh zawn luh ngam a ni ta lo a maw? Aw. Chu te pawh chu kan phawrh a, chutiang te pawh chu kan ti thin alawm. E khai, a lo na mai lo hle mai maw? Anmahni danah khan inha inrawh ngei ngei kha a ngai a. Aw. Chuan kan inrawh mai khua te lo chhiat a, kan inrawh mai hman lo nih khan chuanin va inphum zawk te kha ngai ta. Chuan nili linga te khan phawrh chhuah leh a, hal leh te kha a lo ngai ta thin a ni. A nih chuan tun hnuah hian ti tawh mai ang maw? Hetia inhal kha an la ching em? Ching tawh lo tunah chuanin hei Kristian Ah te an rawn in pe tam tawh a. Aw. Chu mai inphum duh hi chu an awm lo. Hei bawng khuaah hianin inphum a inrawh chu an awm tawh lo hetah pawh hian. Umm. Nia khawvel a changkang ve zel a maw? Chu milai te chuan kan buai thei lo. Ka han phum a phawrh leh an ngai a, a uih si a. Ka ramhnuaiah zawn thlak a ngai ta thin a maw? Bon ka ti khawp mai. Kawng leh lamah chuan a chaw ei te pawh har dawn a nih chu maw? Tent chhe deuh phei chuan tan chuan maw? Na kei he chuan chu ai upa te nena hala ti thin chu ka nia tent hi nei vak lo ka nia kei chu inti pa deuh mai ka nia. Chuan kei chu ka tan bawr bawr mai zu in lo pawh khan ka tan a. Chu ka pawh ka thil fai lem hlei lo a mihring mihring thau hi chu thang zul mai nia maw hei bawng thau ang deuh hi nia. Thang zul mai nia. Chu chu lawm ka tih mai mai chu mihring han inchan buai buai ti tawh mai ang maw tawngkam mawi lo ni lo sen. A hrehawm dawn lutuk hian ka hria sawngbawltu nih kha maw? Pachana ngaih dawn bakah huaisen a ngai dawn khawp in ka hria. A ngai hi chu anmahni bru-ah pawh chuanin zu in mi kha an ngai ta reng a ni. Khami inrawhna awm tur khan chuanin. Min a zawng tih chi vakah ka ngai lo keimah chuan maw? Chu lohah nang phei chu a zu in lo mi i ni bawk si a, kawng leh lamah chuan mi huaisen in pa ve tawk tak, rorum tawk tak lo tan chuan tih mai mai chi ah ka ngai lo, tlem a thisen tlan chhe deuh tan phei chuan maw? Ka ti zel hei, tunhma khan tunhnu ka ngaihtuah hianin Hei tunhnu te mihring finna te lo tam a, mahse hmanlai mi te khanin ka ti mai mai a. Cancer tih te leh englo kha chu kan hre lo a, mahse bru thihna ah hian maw tam tak phei chu pum lam tha lo avanga chu inzawh hma an inzawhna tura hlan hma chuanin a pum hi zai zai tur a ni tih te kha an tam lutuk a ni. Chu inzawh hma chuanin ih hlanga khan dah chho hma te khanin An chhung leh khat te pawh khan a pum hi zai zai tep teh u, eng nge awm an ti thin ni. Chu te pawh chu kan zai tep thin alawm. Hei o. A va bawn ve le. A nih chuan in zaih che vel chuan hei an ril vel leh an taksa kha in zu en dik deuh tihna a ni ber dawn ni maw? Aw an en dik aw en dik a chutah chuan eng nge a pumah khanin anmahni chuanin anmahni bru danah khan chuanin dawi An dawi ni an tih kha a ni ta deuh ber a maw? Mi an dawi anga eng emaw i a pum chhungah khan an dah a niang an ti ta a ni. Chu chu zai ula en lo an ti thin a ni. A nih chuan in zai hawn hmuh vel te i nei ve ngai em? Aw han hmuh em em kha chu awm lo han lep sili lutuk tur phei kha chu awm thung alo maw? A rei tak kha ka tia han zai pawh kha na doctor ni lo nen nana kha chu hmuh chak em em kha ni bawk si lo maw anmahni zinga han eng lo deuh te pawh kha. Kawng leh lamah chuan a ni engzah bawr vel ngei zai hawn tawh ang ti leh daih teh ang an pum vel. Kei tak chu ka la zai hawng tam lo pahnih vel. Chu ni chu hei kan khaw chhung a mi a mi hi kan eng lova a bak erawh chu ka hma pasal tha ka rawn in lohna tluanga pa te ka rawn sawi tel kha maw? Kha mi khan a zai hawng nasa deuh ber a. I huai i pa rep rep hle mai ti tawp mai teh ang. A chhan chu a har dawn lutuk hian ka hria keima chan keima tih turah hian. Ti ta ila, ka ngam loh tur chiang sa lutuk ania keimah a ngat phei chuan maw? I huaisen i pa hle mai ti tawp mai teh ang. He tun hnu kan ngaihtuah pawh hian engtin ka lo tih theih zawk le engtin nge intihna te pawh ka nei ve ta zawk a maw? Aw tikhan in hal zawh tawh hnu khan engtin nge in la awm leh zel tih te kha ah ngaihthlakna kan nei chhunzawm zel mai dawn mi niang tiraw? Tichuan ka han zawh kha maw? Aw. Ka han zawh a, eh an sa te kha an chan a, a ral har kha chu an sa te kha an chan a ka han hem Ral tak vek a ni. Aw. Ni dingah khanin an sa kha teuh te tein kan chan a, kan han rawh ral ta vek ta a ni i tui thirin. Tibai i mau kan si maw? Rawh ral a, chuti chuanin a ruhro zawng zawng leh Khami meihawl zawng zawng kha ka han dah khawm ta. Aw. Ka han dah khawm ah khan khami kan rawhna bulah chiah khanin lei diak ka zut ta a ni. Umm. Lei diak ta khan zung zut pawng ta. Aw. Chu chu a thlarau kha eng thlarau ang nge a rawn chan tih enna tur kha nia maw? Aw. Ka han zut pawng a lei diak Kha mam deuh kan zut ta. Aw. Chutah khan a tukah khanin bawlpu te khanin khami a ruh leh meivap a kha. Meivap kha chu tui a paih tur kha a ni ta. A ruh ro a awm thin a kha an lang a chuanin ih an fun dawn ta a ni. Aw. Chu in te an sang a chutah chuan an khai dawn ta a ni. Chu chu a tuk zinga a rawn enna tur kha mi lei kan zut mamna khan a thlarau a kha eng thlarau ang nge tam tih kha bawlpu te chuan an rawn en nghal dawn ta a ni. Chutah chuanin zingah an zu kal ta ngei a, mahse hnu chu lo awm ve thin a ni. Khami chirh dek ang khan. Aw. Aw. Chu i sanghar hnu emaw, sava hnu emaw kha awm chu lo awm ve ngei ngei thin niang ka ring. Khatia han rawh hmui mihring meuh han rawh hmui rum rum ta chiah khan chuan zanah khan chuan rawn tlawhtu kha chuan awm ni ngei tur chu nia maw? Khatah khanin sanghar hnu A la awm hi chuan e a thlarau hi sanghar ah chang a nih hi. Aw. An ti ta a ni. Ka tiang khan. Maw chu tlai tak an chuan maw? Englo entir nan sanghar entir nan hnu hrang hrang kha a lo awm ta tah khan hnu malsawm bik tih ang chi te kha a awm ve em? Awm chuang lo. A hnu awm ang ang kha A thlarau turah khan an ngai tawp mai ni. Aw. Eh, a dam lai pawn chutiang khatiang kha a tia ih ani chu sava hnu a lo awm kha chuan eh nuam sa deuhin a thlarau hi a awm dawn a nih hi. Aw. An ti ve ta a. Aw. A ni deuh ber a nih chu. Um um um. Khatiang khan. Inhalna bik a hmun bik kha nei ang tiraw? Aw nei e. A hmun bik an nei a, hei tunah pawh mitthi rawh lui kan ti nghe nghe maw? Aw. Heng hian lui te chhuah chiah bawh Tere lui kam mah hian rawhna tun hma rawh thinna a nia. Chuan lui te hming pawh mitthi rawh lui tiin a hming kan vuah. A nih chuan an thla a hrang tih tih vel te a awm ngai em? Thla hrang tih hi chu awm vak lo. Amah chu thla han nei tih tur erawh hi chuan an awm ve tho a. Aw. Hetiang kha chu. Hei kan inah te chutiang khatiang chuanin hei a thi a. Ka thianpa ni si a, zana rawn kal ti buai tih chu awm phei chuan awm ve tho mai. Ve tho mai ina. A nih chuan a rawhna hmun ang khan kawng leh lamah chuan han kal, han kal pelh tih ang chi vel hi A nawm lohna lai chu awm ve viau ang a, a na zawngin in tlawh ngai em? A inhal. Hei chu ka hlau lo maw? Aw. Chu an ruh khaina te pawh chuan ram bak a keng loh pawhin ka chawl mai a. Balhla te an lo khai a, ka ei mai a kei chuan. Mahse anmahni ah khan chuan an tih lutuk a maw an hlau. Aw. Mahse kei chu hlauh ve kha ka nei chuang lo va. E, thlai, thlai ei tur tih vel an dah thin tih na ni maw a inhal na ah chuan? Aw, dah thin e. Aw. Balhla te an zu khai a, tikhan a ruh ro te an khai a, ruh paih an ti leh ta a ni. Aw. Mahse rei viau dawn eng maw han sawi zel dawn khanin. A, rei lo e. Aw. Ruh paih chutia khan hal zo chu maw? Aw. Ruh paih an ti leh ta a ni. Ruh kha an paih leh ta chuan ruh paih ah pawh khan pitar khan kha a ruh a kha. Aw. A rei te engem aw ka han sawi zel dawn chuanin. Rei lo ve, rei lo ve, umm sawi meh meh mai rawh. Ruh paih a han tih leh tak ah khan chuanin khatia ka han hal a, khan englo khanin a kum a maw a hausa deuh khan chuanin kum khat a tin hma te pawh khan paih mai a. Chu te pawh chu kha a ruh ah kha pitar ho khan an pua a. An an lam pui ta a ni. Khaw chhungah khan khaw chhung an fan pui ta tikhan a ruh ro kha an puah a maw? Khan an lam pui a an eng lo a zu zu leh sa eng khan tikhan an eng lo mup mup ve mai thin a. Mahse tunlai hian chuan hei an ti tawh lo a Kristian deuh vek an lo ni ve ta. Tunah pawh thangthar phei chuan tuna ka sawi pawh hi an hre dawn lo. An bulah pawh maw? Tia ta kha mai tawh lo ang. Aw, ngati nge a ruh chu paih kher a ngaihna chhan le liang? Aw, a ruh kha an paih hei lu kan phun ang ve deuh hi ni mai ang chu. Aw. A ruh kha an paih a chuan ma pum te te han siam ta, a ruh a ruh kha ma pum te ah khan an dah a, chuan ma pum te an siam ah khanin pawisa a nei deuh chuan pawisa thir kha ma pum ah khanin ih an sat ka ta ma pum ah khanin an dah ta thliah thliah ta a ni. An dah chuan an len thlak tir ta. Mahse naupang tam tak phei chuan kha kha an um zui a, an zu chhar pawl te chuan awm ve ta tho mai a. Tun hma pawn. A mak hle mai a insawngbawl dan chu maw? Hei China in kum hnawn tha tak mai min siam sak leh a, kan lawm lutuk e.